When he June niriat ania ti oa len khang zarin chonulama kan han kal tha a len khang te dan hnuaia kan han zar le don ani ta hian valan len khang a siam me ka heti lai li hi kan han zar chin dona li ku maya ok turte amangemo len khang kan siam zo huna kan zar lai te kan lo ti langanga lo thlir don ya ti o tui fur in tran don chawa ro tui la tak tak lo tui tam lo khop maya tui fur tuya chuanin hemi tuna kan om na lai nim zong zong te hi a khat thale mup mup don ani tuian lian lenga nakina chuan fura chuan windia len khang zar o turte kan hmu chuan kan lo ti zelanga kan thlir ho don ni channel lo en tu zong zong te amin lo subscribe sak thiu turin kan han ngen chawa like subscribe kha in lo me keu kan kan ta na mal som na ni ve zelani mi te tan mal som na ni har lo deuh na chu kan video in lo en pa khanin amin lo like sak zeu te amin lo subscribe sak zeu khanin mi te tan mal som na kan ni zela apathian thu em ani ta hian len khang kan han zar lok ange
เล่นประคัดนะซาร์นี่Roran sura len zar lak lo lain tapi chuai choi mai ro sanghaman tur kan mulo mai thei ni ting lai hi chakok tam khop maya chakok mun chakok te hi thil tui ve zo mai hi ni hian chakok lak tur tam khop men lo an lo tui hnai sia he heng te lui kal hi chuanin chakok hi an ho ni la tui em mai ni sangha ti lo a chuan chakok tin ak truk mai la an lo hiang ania an ei ve ngai em chakok te hi a du tan hi chuan tui khopa chok le tui tak ani mai ni a chor suwa a heng hi a jik no so ipte pui khata a tur po la do ni la lak tur omang tingvel chu ni thingtlang a om awan nei na ni a he tumbu te a chakok ti te ei zola chun leiangai thina a mun tam taka chun thingtlang a chun tin luya kan kala kan du chuan kan hon mai a chu chu chakhe te hi laki thingtlang chuan sam em mai ni an vak chhokila a lui dung vela hian tumbu ti te chokme chi rang rang hi man lak tur om zel mai ni hian a jik no tuile em mai do ni ngan chakok lak cha te chang el mai ngan tel le thlapanga kan danga chho lama limong lama kan la chuk do na wangin kan let chho le lama kan la mai do na ni
นี่ตุยโอลุยกันเครื่องขัดตุยโตโคไม่ตุยปุ๋ยกันเครื่องขัดเจปะนี่นักกินอ่ะกันเล่นข้างจาร์เตอันเอ็นเล็ดโชว์เล็ดโดนั่นนี่เลี้ยงพอร์ตลาแม่กันนี่เตียงอ่ะออกเงินอ๋ออีกคู่มันเองอุตหันวาร์เวลสับสมัยเลี้ยงพาร์เตมาไม่ดุมเต้นนี่เตียงเตียงกันออกเวเจ้าเจ้านี่ตัวยังตัดจัดลงแล้วก็ต่อโคตรแล้วก็ตะฮิสัตเตลโอ้ดีขโมยฟังผู้สัตเตลนี่ผู้อัลตัวตัวนี่วันเลี้ยงดูวิออเรียนตัววีกันตัวนึงปุ๊บหมกมันชินปุ๊บผู้นี่สัตเตลตัวม่วงใส่นั่นสัตเตลตัวนังไม่หันตีเส้นชูสัตเตลตีสุไล่ละมโลตานะอาปางหายขบไม่ให้สัตเตลทีกันเลยลกละกันตีไม่โดนเราเจ้ก็ละเดี๋ยวโชว์เลยเราคิดอ่ะก็เลยรู้เลยโอ้โหค่ะสิก็เลยเวทเห็นหนูมาตีเวไม่นี่กันตาน่ะกันไอ้ดูบอกสิเราจังไก่น่านี่เลยไงงั้มตัวอินทิคันเราอมดูโอ้